ta hi ram hnuai ania hei hi tlai te hianin thil ka mu chuaka kan la nge hei hi artui pa ngai ne zo ar eng sawa ma ani lawa nung chahum hal tu the ron vung vak lo ula mo artui mai mai ni hi kan zo ar in tuina sona chuwang chuanin ran sadain an lo lak hmain kan la anga pakhat hi kan da banga tui bel du takin te son pakhat pani pathum pari panga paru pasari avain pariat atui ni hi tuna kan lo lang kila ya degen bu lo khwar ve ni ngei tur ni